Pathian pawlin a thu i ngaithla ang. Nangni thawkrim leh phurrit phur zawng zawng te u, ka hnenah lo kal ula, keiman ka chawlhtir ang che u. Ka nghawng kawl bat ula, ka hnenah zir rawh u. Thuhnuai rawlh leh rilru a inngaitlawm tak ka nih hi. Tichuan in thlarau tan chawlhna in hmu ang. Ka nghawng kawl chu a nuam a, ka phur pawh a zang a ni. A ti a. Pathianin thu kan za tan mal min sawm sak rawh se. Pathian hma kunin tawngtai ang. Min hmangaihtu Lalpa kan Pathian min hmangaihtu. Vawinia Kristian thalai pawl te hun tha min pe a, Lalpa kan lawmei hnenah lawmthu kan hrilh a che. Misualte kan nih lai pawha hmangaihna mita min thlir rengtu Pathian kan nei che a, chatuan boralna lakata kan nun theihna tura Fapa Isua Krista min pek avang pawhin kan lawmei hnena lawmthu kan hrilh a che. Chu mai pawh a la ni lo. Lalpa, kan bo lohna turin nangman kawng min ruatsak a, i rawng kan bawl ve theihna turin thalai min dinsak a. Lalpa heng zawng zawng avang pawh hian kan lawm em em a hnena lawm thu kan hrilh a che. Vawinia hian Lalpa nang kan hnenah lo cheng la, kan tih apiang i ropuina lo ni se la, kan thuthiltu hmangin Lalpa nangin thu takah min hruai lut leh la, kan inkhawm te Lalpa kan kal lam aia kan haw lam hlawkna kan chan theuh theihna turin nangin he kan inkhawm hi mal min sawm sak ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Kan bial ziaktu i lo sawm ang. Conference te kan tan dawn chauh bawk an tia, kan hun hnuhnung kan lo thleng ta der mai a. Khamawm dawn loh viau te pawn an hriat a, amaherawh chu Pathianin an thatna turin ro min rel sak a, rem min ruat sak a ni tih kha hre ta ila. Pathian zarah kan dam anga kum leh conference ah te chuan kum danga kan lo tih thin angin kan programme te kan hmang thei turah te pawh ngai ila, chutiang tur pawh chuan dil ila a tha ang e. Kan inkhawm min hruaitu hi Pu Ke Zonunmawia, Committee Member a ni a. Thuhriltu Pu Robert Vanlalhruaia, Leader a ni ang. Solo nula Ramengmawii, Republic Veng Branch a ni ang a. Chawhnuah hian hruaitu kal chhuak te thlahna leh ngaihhruihna thuziak hlan hun kan hmang ang a, a hlantu tur hi 2022 Leader a ni ang. Inkhawm banah hian Thlengtu Branch lamin thingpui khawm zawng zawng te tan min buatsaih sak a, kha kha in theuh pawh tum ta ila a tha ang e. Hei lawm thusawina tur kan ngah khawp mai a, kan conference neih turah mihringin rem an ruat a, ruahmanna te an siam a, kan thu a ni lo a, a hlawhtlinna Pathian hnenah a awm a. Bial tam takah te hri avangin conference te an hmang thei lo va, keini erawh chu tluang takin kan hmang thei a. Conference tluang taka kan hman theihna tur atana hun tha min petu, kan hun ruat sa ang te a hlawhtlina min hmuhtirtu Pathian hnenah lawmthu awm sela. Tin, hei conference neihna tur hian Republic Kohhran biakin ni sela tiin Bial Committee ten an ngaihtuah a. Kohhran Committee ah te dilna te kan han thlen a, an nin inhawng takin in phal takin biakin te min hman tir a, thalai te chu mamawh te pawh kan lo ngah a, biakin bakah Kohhranin hmanrua a neih te, bungrua a neih te kan mamawh ang ang te phal takin min hman tir a, Republic Kohhran Committee chungah pawh lawmthu kan sawi a ni. Tin, hei kan bial puipa te, kan pastor te, tin kohhran aiawh upa te min uap tha em em a, hrileng karah tiang hian kan hun te a zawng zawngin min telpui thei a, an chungah te pawh lawmthu kan han sawi a ni. Tin, kohhran hmeichhia nen hian kan inpalai tawn thin kan tih kha, tun kan conference ah te pawh palai hmel duhawm tak mai kan han hmu a, an chungah pawh lawmthu kan sawi bawk a ni. Tin, kum dangah te chuan Kohhran zaipawl te an han zai a, bial zaipawl te hun te an hmang thin a. Kuminah erawh chuan hri avangin a remchang lo va, bial committee chuan branch tin atangin zai tur. Ruat mai a tha ang e ti a, tichuan branch tin atangin kan han ruat a, anni pawhin rawngbawlna an rawn hlen chhuak vek thei dawn niin kan hria a, an chungah pawh lawmthu kan sawi a ni. Tin, kum dangah musician te an han awm a, tilaiah zai te an han hruai thin a, khatiang ang pawh kha remchang ta si lo va, Tia kan inkhawm tan hma a rimawi nalh tak mai a min lo tum saktu tlangval Rinsang Zuala a ni a, Republic Branch a chungah pawh lawmthu kan sawi bawk a ni. Tin, hei ei leh in buaipuitute, tin kan lir thei him taka lo awm theihna tur atana buaipuitute khatiang kha an awm bawk a, an chungah pawh lawmthu kan sawi a, an zarah kan puar a, an zarah kan lir thei te pawh a him a ni tih kha hre ta ila a tha awm e, an chungah lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Tin, khang kan han sawi bakah hei kan bial hruaitu hlui te pawh min tawiawm tun lawm zel a, an chungah te pawh lawmthu kan sawi a, tin, kan sawi hmaih. Lawmthu sawiin awm tak te pawh awm mai thei a, Bial khawmpui kan neihna tura, Bial Conference kan neihna tura tha leh zung, rilru leh ngaihtuahna sengtute zawng zawng chungah khan lawmthu kan sawi bawk a ni e. Pathian nena kan thilpek lakkhawmte kan hlan dawn anga, kan thilpek latute lo lut sela, Pathian nena kan thilpek te hi Bial Kohhran Hmeichhe Aiawh Palai Pi Lalremthangi, Bial Kohhran Hmeichhe Committee Member hlan turin kan sawm e. Kan thil pek te Pathian hnenah hlanin i tawngtai ang u. Misual te min hmangaih a, mahni fapa neih chhun pawh zuah lo va, kan tana min petu kan Pathian engkim ti theitu nangmah hi tun hunah hian kan fak che a, kan chawi mawi a che. Aw Lalpa kan Pathian, hei nangmah min hmuh leh min hriat angin i Republic bial KTP Conference te hman mek a ni a, kan hmang mek a, nimin atangin Lalpa hei tunah hian a tawp hun kan lo thleng leh ta. Min awmpuina zawng zawngah te lawmthu kan hrilh che a, he hmuna Lalpa tel ve thei tura kan zavai a, kan nunna te min zawh avang hian kan lawm e, Lalpa lawmthu kan hrilh a che. Tichuan aw Lalpa kan Pathian, Nang chuan kan chungah hian i hmangaihna te fak tlakin i lantir zel a, i malsawmna te pawh Lalpa nangmahan min dawn tir a, kan phu vang reng pawh ni lovin min hmangaihna avang zawk a ni tih te hi Lalpa min hriat thar tir theuh la. Tichuan aw Lalpa kan Pathian, i tun hunah hianin i malsawmna kan dawn atang chuanin thawhlawm pawisa kan phal ang tawk te kan rawn keng khawm a, Heng kan rawn ken khaw kan rawn ken khawm hi khawngaih takin ih a hmanna tur taka hman a nih theihna turin i Fapa Isua Krista hmingin i hnenah kan rawn hlan e. Amen. He tunah chuan Pathian fakna hla kan ngaithla dawn ang a, nula ram eng mawi Republic veng Pathian fakna hla a inbuatsaih te sa turin kan sawm e. Ka hmangaih che i khawngaihna tlai ve ngai lo. Ka nun hi nangin min chelh thin a, zing khawva reng mawi lo chhuakin zan mu ka chhin hma zawng aw ka sa ang i thatna hi Lalpa. I rinawm zia ka nunna a lang. I that zia hi ka chunga a lang thin. Ka theihna zawng i tan ka hlan ang, aw ka sa ang. I thatna hi Lalpa. I an ka mawi Meipui kara min chhangtu chu Zan thim hnuaiah pawh Nangin min hnaih fo thin a, ka inhahna i ni a, ka tan a thian hlu ber ka dawng fo thin i thatna hi Lalpa. I rinawmzia ka nunna a lang. I thatzia hi ka chungah a lang thin, ka theihna zawng i tan ka hlan ang, aw ka sa ang i thatna hi Lalpa. I thatna ropui tak chuan min zui reng fo thin a, I thatna ropui tak chuan min zui reng fo thin a, I hmaah kunin ka rawn in pe e, ka nun ka hlan a che. I thatna ropui tak chuan min zui reng fo thin a, I hmaah kunin ka rawn in pe e, ka nun ka hlan a che. I thatna ropui tak chuan min zui reng fo thin a, I rinawmzia ka nunna a lang. I thatzia hi ka chungah a lang thin, ka theihna zawng i tan ka hlan a, aw ka sa ang i thatna hi Lalpa. Lalpa'n a fak hla kan zat tan mal min sawmsak rawh se. Pathian fakna la ropui tak mai mawi takin kan ngaithla thei a, nula ram eng mawi Republic veng kan lawm e. Le tunah chuan hruaitu kal chhuak thlahna leh ngaihhruina thuziak lanna hun kha kan hmang dawn ang a. A hlantu tur hi kum 2023 bial leader tih kha ania, kumina kan bial ziaktu KTP ziaktu hi a ni bawk si a. Assistant Secretary kan sawm dawn a, ani kha thla tur zingah a tel ve bawk si a, min puibawm turin 2022 aw bial Secretary thar tlangval H Lalthansa kha an sawm mai dawn nia, lo sawm ang. Leh kan ngaihthlak tak ang khan hei vawiinah Kan hruaitute mi pasarih lai mai KTP an hun te hmang zawin kan thlah lo ngai ta a, kan ui tak zet a, chutih rualin an theih tawp a, KTP te min lo kaihhruai tawhnaah lawmthu kan sawi bawk a ni. Hei ngaihhruihna thu ziak kan hlan tur hi kan chhiar chhuak ang a, tichuan ka chhiar chhuah zawhah a hlantu tur kum 2022 bial leader kha lo ding chhuak ang a, a dawngtu tur te kan inko chhuak dawn nia. Ngaihhruina thu ngaihhruina hming a inziak a, Kristian Thalai Pawl Republic Veng Pastor bialah thahnem ngai taka hruaitu hna i lo thawh tawhna hi chhuanawm kan tiin kan ngaihlu a, Min chhuahsan tur hi kan ui tak zet che a ni tih entir nan he thuziak hi kan hlan a che. A intiatin rawngbawlna an lo chelh tawh te a inziak bawk a, tichuan bial leader leh secretary ten hming an sign a ni. Tichuan ka ko piang te lo chhuak sela, kan bial leader thar lo ding sela. Doctor R Laldinpuia. Pu Rosangmawia. Tlangval R Lalmuanpuia. Pu C Lalhriatpuia. Pu Ke Zonunmawia. Pu Ricky Lalhlimpuia. Nula F Zomuanpui. Kha zawng kha a ni e. Awle kan thuhriltu kan sawm dawn tawnga Pu Robert Vanlalhruaia Bial Leader kan sawm e. Aw hei vawinia hun tha deuh mai kan chang ve a, Pathian leh kan hruaitute chungah lawmthu ka sawi a. Hetianga hun hlu hi ka dam chhung hian ka chang leh tawhin ka ring lo va, chumi ni vang chuan ka nu hovin ka chhungten min rawn tawiawm a, an chungah pawh lawmthu kan sawi a. Hetiang hun tha ka chanah hian eng thu nge ka sawi ang aw tih hi kum tir atang khan ka ngaihtuah ka ngaihtuah leader nih chuan sawi hun a awm dawn si a ka ti a. Kum sanghnih sawmpakua atang khanin KTP nun dan te ka ngaihtuah ka ngaihtuah ve thin a. Chutah chuan Mizoramah ministry rawngbawlna a lian bawk si a. Tin hei kan hriat phakah Aizawl hi tih han en hianin tun hma kha chuan camping centre khan a hual thin a, tunah chuan intihhlimna leh infiamna hrang hrangin min hual ta a. Chu chuan thalai te pawh rawngbawlna kan inpek dan te nghawng nia hriatna hi keimah hian a lian ve hle mai a. Chuvangin tun hunah hian bial hrang hrangah KTP intawhkhawmna hian thu sawi dawn ta ila eng thu nge ka sawi ang tia buai map loa ka sawi tur chu Kohhran ropuina chungchang hi KTP ah hian sawi hi ngai tlat a hriatna a awm ve a. Vawinia hian kan au chhuah pui nawn leh duh a Kohhran ropuina chungchang hi kan bial hruaitu ten tha tak takin an sawi tawh a, leader ni vang kha min lo beisei sang tih kha ka hlau khawp mai a, vangvat kaia kaia leader ve kha kan ni mai a. Chutih rual erawh chuan kan thusawi te thahnem ngai taka min ngaihthlak sak turin kan sawm cheu a ni. Pathian leh Bu Thianghlim te kan chhiar anga chumi zawhah chuan Upa Ke Sangthuama malsawmna dila tawngtai turin kan sawm anga a tawngtai chhung hian kan zain kan ding dawn nia. Pathian leh Bu Thianghlim chhiarin lo ngaithla ang u. Chanchin Tha Mathaia ziak bung 16. Chang 18, Mathaia bung 16 chang 18, Tin, nang Petera i ni tih ka hrilh bawk a che. He lungpui chungah hian ka kohhran ho ka rem chho anga, mithi kaw kulh kawngkhar te chuan chu chu an ngam lo vang. Tin, hmun danga mi chhiar lei la, Efesi khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn, Efesi bung hnih, chang 19 atanga 22 zo hian kan chhiar ange. Chutichuan tunah mikhual leh micham mai in ni tawh lova, mi thianghlimte nen chuan tualkhat leh Pathian chhungte in ni ta zawk a ni. Krista Isua ngei chu a kila lung pawimawh ber niin tirhkohte leh zawlneite lungphum chunga sak in ni a. Amah ah chuan lungrem hrang theuhte rem taka chuk tuahin Lalpa ah chuan biakinn thianghlim a chang zel thin a. Nangni pawh amah ah chuan thlara Nangni pawh amah ah chuan thlarauva Pathian awmna tura remkhawm in ni. Tin. Psalm number 87 na, Psalm number 87 na, chang khat atanga chang thum zo hian kan chhiar ange. Pathian thui ngaithla ang. A lungphum chu tlang thianghlimah te chuan a awm. Lalpa chuan Zion kulh kawngkhar te chu Jakob ho awmna zawng zawng aiin a ngaina zawk a ni. Aw Pathian khawpui, i chungchang thu ropui takin an sawi thin. Aw Pathian khawpui, i chungchang thu ropui takin an sawi thin. A thu thianghlim a tharin Lalpan mal min sawm sak rawh se. Amen. Kan zain ding ila kan bial ziaktu tawngtai turin sawm ang. Pathian hnenah. I tawngtai ang u. Lalpa, i mi hruaina duhawm tak kan dawng a, nimin lam atangin hei vawiin thleng hian i Thlarau Thianghlim chenpuina leh awmpuina kan dawng zel a, kan conference pawh tluang taka kan kal theih avangin A hmasain lawmthu kan hrilh a che. Lalpa kan Pathian, he Mizoram khawvela ram kilkhawr tak i hmangaih zia te kan hria a kan hmu a, i mite hmangin nangin chanchin hra min pe a. Lalpa, kum engemaw zat kum tam tak chhung i rawngbawlin kan thalai rual te pawhin ke an pen chho a ni. Lalpa kan Pathian chanchin tha min petu ram te kan thlir chuan thalai rual Nangmah faka, nangmah chawimawi a, hun hmang thei te pawh an awm tawh lo, an tam tawh lo hle a ni tih kan hria a ni. Chutiang a nih mek lai chuan keini ram erawh chu Lalpa kan Pathian hrileng harsatna karah pawh he kan bialah mai pawh heti zat thalai rual te nangmah thu a inpawl a, Ke pen tura inbuatsaih thei an la awm avang hian kan lawm em em a lawmthu kan rawn sawi a ni. Lalpa kan Pathian, i mi hruaina zawng zawngah lawmthu kan rawn sawi nawn leh a. Tichuan hei, tunah hian kan hun hnunung kan inkhawmna hun hnuhnung te kan lo hmang chho ta reng mai. Tichuan i thu tha tak tak te kan hruaitute atangin kan ngaithla tawh a, tin vawiin chawhnuah pawh hian i Kohhran ropui zia te Lalpa i bite hian kan ngaithla leh dawn a ni. Nangin thuhriltu, thusawitu i thlarau thianghlimin awmpui la dinpui la, Lalpa i duang taka Kohhran ropui zia te a sawi chhuah thiam theihna turin a aw ka hmang la, tin keini ngaithlatute pawhin sawtpui nana kan hman theuh theihna turin i Thlarau Thianghlima min pawl a min awmpui turin heng hi Fapa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Sawi ta ang khan Bial KTP ah hian hetianga hun tha hi ka chang dawn tawh lo tih ka hre chiang a. Chuvangin thalaite hian kan mamawh ve riau hriatna i sahnih chhawm pakua atang khan keimah hian a lian ve hle mai a. Kan ram kohhran te KTP te ka thlir ka thlir hian zuih lam kan pan deuh hian ka hre thin a. Amaherawh chu Pathian kohhran a nia chhe tak tak thei lo mi thenkhat ten an ti a ni. Mahse ka ngaihtuah ka ngaihtuah hian sap ram kohhran te pawh Pathian ram Pathian kohhran tho an nia. Inkhawm tur an awm tawh lo an biakin te pawh an khar tawh a ni. Pathian kohhran tho a ni. Chutah chuan ngun taka kan ngaihtuah kan ngaihtuah hian thalai ten kohhran ropuina kan hriat loh tial tial chuan kan biakin hi engtik nia emaw chuan rauhsanin a la awm ve lo ang tih hi sawi lawk theih a ni lo a ni. Chuvangin kan KTP na thil tum kan lo neih te, Kohhran kut ke ni tura thalai te buatsaih tih te, Kohhran hnathawh tih puitlin han tih lo awm te hi Pathian remruat tih loh phal chi a ni lo a ni. Kan ramah camping crusade kan tia, kan piang thar hum hum a, Kohhranah kan thar tel ve lo va. Chu chuan Kohhran hi Association chaibawlin kan chaibawl a. Satel telin kan tel ve mai mai a Kohhran ropui zia kan ngaihtuah thin lo a ni. Hei, tunlaiin Covid 19 in min run a, Kohhran inkhawm pawh mumal thei lo, zai phei chu theih lo a ni. Chutih laiin eng eng ministry emaw chuan rawngbawlna an nei a, an zai an ti vak vak a ni. Kan thalaite, kan thalaiten liam hum hum hi an dem awm chuang lo a ni. Mahse chu chuan nghawng tha lo deuh a nei a chu. Kohhran inkhawm laite KTP programme laiten ministry rawngbawlna an kal an kal mai a ni. Chu chu a pawi hlein ka hria a ni. Rah duhawm lo tak chu chuan min a rawn thlen a ni. Chu chu hei kan bial chhung ngeiah pawh chutiang mi chu kan member zingah an awm a ni tih branch dang hruaitute pawh kan zawt kan zawt a, chutiang mi chu kan lo nei ve reng a ni. Heng piantharna leh harhna Pathian Thlarau Thianghlim rawn thlen hi Pathianin a kohhran tana a pek a ni. Kohhran awm lohna harhna a thleng tak tak thei ngai lo a ni. Khu kan hnaih lawk baga te pawh khuan harhna a thlen tih sawi tur a awm lo re re a ni. Chuvangin harhna kan tih te pawh hi a kohhran tana Lalpa min pek a ni. Hei kan ramah kohhran tam tak a awm a, kan Synod Revival team te pawn kohhran an an record a, an awm teuh a ni. A thente phei chuanin kan baptisma chan anga chang lo chu vanram an kai lovang an ti a. A thenin an ni kohhran hi sakawlh lo chhuahna tur a ni te an ti a ni. Vawinia kan sawi duh chu eng kohhran pawh ni ang, Presbyterian kohhran pawh ni ila, kan pianthar lo chuan meidil ah kan tla Beterian nawk nawk mai dawn a ni. EKK pawh ni ila kan kangkawm mai dawn a ni. Chuvangin vawinia hian baptisma eng ang pawn chang mah ila, Piantharna kan chan chuan si loh chuan misual chhiphuh, misual huh luam kan dir ngawt mai dawn a ni. Chuvangin, vawinia hian ngun deuhin ngaihtuah ila Kohhranah hian chhandamna a awm lo a ni. Mahse chutah chuan ngun takin kan ngaihtuah kan ngaihtuah a, Mizote chu lula hnam kan ni kan ti a, kan hre vek a. Min veituten missionary rawn tirin Mizoramah Kohhran hial te a lo ding a. Chuta Kohhran an din hmasak ber chu Presbyterian Kohhran a ni. He Presbyterian Kohhran hi ngun deuhin ngaihtuah ila, Mizoramah harhna vawi duai lo a lo thleng tawh a, Presbyterian Kohhran a kal khan sawi tur a awm ngai lo. Lalpana ipte pui ban nan a hmang a, thlarau lam fawhkaiah, thlarau thianghlim fawhkaiah la tang zar zar. Chuvangin Pathianin he Presbyterian Kohhran hi Zofate min pek a ni tih loh theih chi pawhin ka hre lo a ni. Chuvangin vawinia hian he Kohhran hi Lalpa min pek a ni. Tunlaiin mi thenkhatin sual ata keimah min kohrang a, keimah hi Kohhran ka ni mai lawm te an ti a ni. Mahse hei a tawng bul lamah chuan han ti ve khang lang ila, Gahal tih te Eklesia tih te hi pungkhawm ho, kalkhawm ho tihna a ni. Tirhkoh Paula Pathianin ka bel ruat a tih pawhin kei kohhran a tih loh chuan keini Zofa ti hni hne ringtuten sual ata min kohhran keimah kohhran lawm kan lo ti ve hi chu a rem chiah lo a ni. Chuvangin kohhran hi huho sawina a ni a, mimal sawina an hman chi a ni lo. Tin, Kohhran hi mi thianghlim famkim awm khawm kan ni lo tih hriat tur. Pathian ina min khawngaih avanga min chhandam tawk tawk vanram kai tur innghak khawm kan ni tih hriat tur a ni. Tumkhat chu tlangval pakhat hian Spurgeon-a hnenah, Ka pu i Kohhran enkawl hi Kohhran sawisel bo a niin ka hria a, chuvangin Kohhranah hian rawn tel ve ka duh a ni, tiin a dil a. Spurgeon-a chuan tlangval chu en a, Tlangval, ka kan Kohhranah hian mi thianghlim tam tak chu an awm a, mahse Juda Iskariot ang pawn awm ve tho asin. I zawn Kohhran chu kan ni lo a niang, a ti a. Tlangval chu kal leh mai an tum a, Spurgeon-a chuan ko letin, Tlangval i zawn Kohhran chu i hmu nih chuan tel suh, dawt sawi Kohhran an nih chu a ti a ni. Vawinia hian Kohhran hi mi famkim, fel famkim kan ni lo. Tumkhat chu Kathmandu ah kan kal dawn a, flight ticket kan chan lo avangin ka kar vita atangin motor in kan chho a, tlai lam ni tla tur hianin lichi hmun hi a a en tle sur mai a, nalh khawp mai a, thla te kha kan la a. Tichuan chu lichi hmun chu kan pan zel a, chumi hmun kan va thlen chuan kan driver hnenah chuan chhuk ila helai hi a mawi em mai, i en chiang teh u kan ti kan thian ho khan kan han chhuk a. Kha lichi hmuna kan han chhuk khanin lichi kung zawng zawng kha a lo rah vek lo va, a then chu A zar te a lo tliak a, a then rah te kha a lo nget a, tikhanin va en chian chuan chhe tak tak a lo awm a ni. Hla tak atang khan a mawi ringawt a ni. Kohhran pawh hi luh chila a chhunga han luh tak tak chuan fel lo tak tak kohhranah hian a awm a ni. A chhan chu mi fel famkim ni lo, misual chhandam tawk tawk awm khawm a ni a. A neitu Lal Isua Krista avangin a mawiin a ropui mai zawk a ni. Vawinia hian Kohhran ropui chhan kawng ruk vel han sawi kan duh a, a hmasa berah chuan Pathian chatuan remruat a ni. Mihringte kan awm avangin Kohhran hi awm a ni lo va, Kohhran Lal Isuan a din duh vangin mihringte kan awm zawk a ni. Zirmite chuanin mihring awm hmain Kohhran a awm tawh an ti a. Augustine-a pawhin thuthlung thar hi thuthlung hluiah thupin a awm a, thuthlung hlui hi thuthlung tharah ti enin a lo awm ta a, ti lanin a lo awm ta a ni, a ti a ni. Pathianin mihring hmasa ber Adama a siam a, a kawppui awm mi siam a duh a, Evi muthilh tir a, a nak ruah. Adama nak ru atangin Evi siam a ni. Chu chuan entir ropui tak a nei chu. Lal Isua Krista Krawserah zang phar a, an khen beh a. A nak a thisen leh tui lo luang chhuakin a kohhran a din tura kha a lo entir a ni. Vawiini thleng hian kohhran hi a mawina te ropuina te it sikin an bei thin a ni. Mahse tuman an ti chhe thei lo a ni. A chhungah Lalpa a chen tlat avangin Hmasang atangin kohhran tihchhiat an tum, an bei thin a tih tawp an tum a ni. Heta lo thian mahsela hmun danga din zel, Pathian ram din zel hi a tum a ni. Chuvangin Pathian chatuan remruat kohhran a nih avangin kohhran hi a ropui tih in sawi loh phal chi a ni lo a ni. Tin a dawt lehah chuan Krista taksa a ni. Kohhran lu chu Krista, kohhran hi a taksa a ni. Kohhran ho zingah te KTP zingah te tawngvai kan awm thin a, ani chu Kohhran rawng a bawl a, Pathian rawng a bawl lo te kan ti. Kan lu rawng chauh rawng kan bawl thei lo a, kan taksa rawng chauh kan bawl thei lo a ni. Lu leh taksa chu sawi hran theih, lak hran theih loh a ni. Chutiang chiahin Kohhran leh Krista pawh hi sawi hran theih, lak hran theih loh a ni. Saul a Damaska khua engin a chhun thlu a, ringtute inkhawm tibuai a kal tur kha engin a chhun thlu a. Chutah chuan eng atangin awiin tikhan a rawn ti a, Saul-a chuan tunge i nih a tih khanin Lal Isua Krista chuan i tih duh dah Isua ka ni a ti. Kohhran chunga kan tih hi Lal Isuan a chunga ti a a ngai a, Kohhrana ling lo chu Krista kan ling lo tihna a nih chu. Chuvangin Kohhrana kan tih tauh te, KTP-a kan tih that duh loh te, kan phun nawi kan phun nawi te hi Lal Isua chunga phun nawi kan ni tih kan hre tur a ni. Chuvangin Kohhran do chu Krista do, Kohhrana kan vui chuan Krista kan vui a ni tih kan hre tur a ni. Kohhran neitu leh dintu chu Lal Isua a ni. Tin, hei Kohhranah chuan a neitu chu Krista ni kan ti tawh a. Mi thenkhat chuan vua leh vangin duhsak nan chanvo hman tum te pawh an awm thin a ni. Kohhranah chuan Lal Isua Krista lal bera Kohhrana thuneih tum leh Kohhrana eng emaw tia va tih tum chuan Lal Isua chunga rorel tum kan ni tih kan hre tur a ni. Chuvangin kan rorel te, kan thil tih reng renga hi Lal Isuan a pawm angem tih kan ngaihtuah anga. Kan rawngbawlna hian mihring tih lawm nge kan tum Krista. Chuvangin Kohhran chu Krista taksa a nih avangin heng kan thil tihna kawng hrang hrangah hian Lal Isua chunga ti kan ni tih hre rengin rawng i bawl zel ang u. Tikhan kha pawh ka duh tawk leh mai ila A dawt lehah chuan himna kulh pui a ni. Hei kan Kohhranin kalphung nghet tak leh tih dan kan nei a. Hengte hi mi tam tak chuan kan hrethiam lo va, indam indan chepna tur emaw, kan zalenna eng emaw tia min up ber riau a hriatna te a awm thin a ni. Hei Synod inkhawmpui kan hria, thenkhat chuan fiamtu ti takin Synod inkhawmpui te chuanin kan kalphung pangngai hi tha kan ti tih kha ni leh mai a te an ti a, Kohhran hmasawn duh lo pawl tak an niin ka hria tia sawi tawk te pawh an awm a ni. Ram rorelna ah chuan ministry a inthlakin ram roreltuten an duh duhin ram an kaihruai a ni. Kohhran rorelna ah chuan Kohhran tan a him em tih ngun takin an ngaihtuah a. Hruaitu hmasa ten a kawng an lo sah kuak sa kha ngun takin an zir a, an zawm hram hram a, chutiang chuan ngun takin an zir thin a ni. Chuvangin Kohhran ah te, heng KTP ah te nakinah hruaitu kan la ni ang a, hruaitu ka nia lawm tia duh duh dana hruaitu nih chhunga kalpui tum chi a ni ngai lo. Kohhran hian him taka kal theihna turin tihdan phung mumal tak a nei a ni. Hei kan hria a, green house kan siam thin a. Green house ah chuanin thlai kan ching ta a. Kha green house a kha a dan chep kha thlai kha dan chepna turin kha green house kha kan sa lova. Kha thlai tih kha a ti chhe thei sava ten an tih chhiat lohna turin kha kha green house kha sak a ni. Chutiang chiah chuan Kohhran inkhawm te Kohhran thil tih hrang hrang te hi Kohhran mite min dan chepna tur a ni lo va. Kohhran ho te kan him theihna turin Kohhran in kalphung fel tak a duang a ni tih thalai ten i hre thar ang u. Simeia chu lalin ti hian a ti a, Simei, Jerusalem-ah hian awm hmun khuar la, tah hian cheng reng rawh. I duh lova i chhuah Kidron lui i kan a nih chuan i kan ni la la in i thi ang, a ti a ni. Tichuan Simeia chuan a duh lova Kidron lui a kan a, tikhan a thi ta a ni. Vawinia pawhin ten ti zawng hian ngaihtuah ang, he lei Jerusalem Kohhran hi kan chhuahsan a nih chuan kan thlarau hi a dam rei thei dawn lo a ni. Kohhran pawnah hian kan thlarau tan puarna leh inhnangfakna tak tak a awm lo a ni. Zion khawpui hi a mite hi tan himna kulhpui a ni a, an puar an tlai thin rilṭam tuihal te. Chuvangin he hmunah hian Lalpa chhunga awm avangin thlarau tuihal ten inhnangfakna an hmu thin a ni. Tunlaiin Kohhran pawnah tikhan kan bei vak vak a, a nihna takah chuan hengah hian thui taka kal tak tak theih loh a ni. A chhan chu heng harhna te hi kan sawi tak ang khan a Kohhran tan a nih miau avangin. Chuvangin Kohhranah hian Lalpan a tawk te in harhna a rawn thlen thin. Chu chu kan hre tur a ni. Chumi tawk tur ang chuanin keini pawh eh kan kal tur a ni. Tin a palina ah chuan mithi khawkulh kawngkhar ngam loh a ni. Khawvel mihring thihna ina ngam loh tumah an awm lo. Ram ropui tak tak te ram roreltu tha tak tak te pawh thihna ina lem zo vek tawh a ni. He Pathian Kohhran erawh hi chu Thihna in a ngam ve lo a ni. A chhan chu Zion fahrin Lal Isua Krista thihna hneh tho leh chumi din a nih avang chuan he Kohhran hi thihna in a ngam ve lo a ni. Khawvela kan awm chhungin Association-ah te kan inhmang a, NGO hrang hrangah te kan inhmang a tha. Khawvela kan awm chhung a ni, kan tih tur a ni. Mahse heng NGO hrang hrang leh Association hrang hranga kan inhman hi vanah pakhat mah chhawm tur a awm lo a ni. Kohhrana kan thil tih leh Kohhrana kan rawngbawlna chauh hi vana kan chhawm tur a ni. Heng NGO hrang hrang kan tih te hi thihna in a la lem vek dawn. Kohhran erawh hi chu thihna in a lem ve dawn lo a ni. Khawvela he lei Kohhran hi famkim lo mah sela. Van nen van nen khian a inzawm tlat a, van Kohhran nen a inzawm tlat a, tunah pawh inzawm a chatuan thlengin a inzawm dawn a ni. Chuvangin he lei Kohhrana kan rawngbawlna hi vana kan chhawm theih a ni. Chuvangin he Kohhran mithi kawkawl kawngkhar pawhin a ngam loh hi a ropui tiin sawi loh phal chi a ni lo a ni. Tin, a dawt lehah chuan Krista mo Bible-ah Kohhran sawi nan Krista mo tih te hmang thin a, Kohhranah hian mo sual kan awm ang tih hlauhawm khawp mai. Mo sual chuan chhungkua a vaw darh a, mo tha chuan a hui khawm thin a ni. Kan rawngbawlna hian kan member te vaw darh tu nge kan nia hui khawm tu? Keimahni inchik ang u. Kan rawngbawlna te ngun takin ngaihtuah ang u. Tin, mo a a awm thei a, an sawi a, hei hian a ti chiangin ka hre khawp mai a, ka sawi hian ka sawi ve thin a, mo a hi. Mo a pakhat hi a awm a, tlaiah an insuk a seng a, tikhanin a pasal a nu fen hnuai an seng te kha an fen hnuai a tia, a pasal a pa muza te kha an muza a tia, An pa muza ve thung kha chu kan muza a ti, an pa kekawr kha kan kekawr a ti, tikhan a seng a, an pan chu chu lo hria a, an pa chuan a hau a, kan innei tawh a, an ta kan ta tih tih ngai hleinem, kan ta vek alawm a ti a, kha maw ah khan an zawm tha khawp mai a, a tuk a an seng leh kha chuan a nu fen hnuai te pawh kan fen hnuai. A pa kekawr te te pawh kan kekawr te a tih tikhan seng nghauh nghauh mai a ni. Tizawng hian ngaihtuah ang. K3P ah te Kohhran ah te hian mo a kan awm ang em? Kohhran te hi mi ta maw va tih tlat? K3P te hi mi ta maw va tih tlat a kha awm ve thei a ni. Heng Kohhran te K3P te hi kan za vai a ta. Misual chhandam trawk trawk te awmna tura Lalpan min pek a ni a, mi ta angin kan en tur a ni lo, kan ta a ni. A chhiat a mawiah kan mawhphurhna a ni. Kohhran inkhawm a tlem chuan tu mawhphurhna nge keimah a ni a ni. KTP inkhawm kan tlem chuan tu mawhphurhna nge keimah a ni. Chutiang chuanin kan ta a ni tih a kha hrechiang ta ila a tha awm e. Tin, kha moa an hauh hnua awm ang khanin, Ka ta ka ta ti zo leh vek sia an hauh hnu khan keini KTP te hian mi ta ve tur awm lo hian kan lo tang tih hi a hlauhawm a ni. Rawngbawlna member te an lo kal a, ta ve tur an nei lo palh ang tih hlauhawm khawp mai. Mi ta tur zawng zawng hi kan lo ta vek ang tih hlauhawm a ni. Chuvangin, kha mo ang khan awm lo ila, Kohhran hi kan zavai a ta ni tih hria ila, mi ta ve tur awm thei turin keimahni kan awm tur a ni. Kan senior na te kan lo rawngbâwl rei tawhna te vau chher lovin chutiang chuan kan awm tur a ni. Kohhran a chhiat a mawiah kan mawhphurhna a ni. Africa ramah khuan factory ah hianin hmeichhe pakhat hi a thawk a, chu hmeichhia chu ni khatah darkar riat hnan thawk thin a ni. Tichuan hun a lo kal zel a, chu factory neitu fapa nen chuan an innei ta a. Tichuan an inhneih hnu chuan darkar riat thawk thin kha darkar 16 a lo thawk ta a, neitu rilru a pu a ni. Vawinia hian Kohhran te KTP ah hi neitu rilru kan pu em? Keimahniin inzawt ang u. Kan sawi tak ang khan infiamna ten min bawh buai tawh tan tawh a, futsal te kan khel a ti hian kan ti nawk nawk a tih tur a ni, mihring kan nia kan tih ngei ngei tur a ni. Mahse chutah chuan Kohhran inkhawm te KTP program te hi i ngai pawimawh hram hram ang u. Kan ta a ni. Inkhawm tur an awm loh chuan, ka inkhawm loh chuan tunge inkhawm ang? Ka tih loh chuan tunge ti ang? Tih rilru kan pu tur a ni. Mi tih tura kan dah vek chuanin, entirnan zaniah kan lo hnatlang dawn a, mi hnatla, mi hnatlang tura kan ti nih kan lo ti a, min keimah hnatlang tur anga min lo rin chuan titu an awm dawn lo a ni. Chuvangin keimah ka kal loh chuan tunge ti ang tiin neitu rilru i pu ang u. Bible-ah kan hmu a, Mo a pasala in el, a pasal ela inchei ka hmu, a ti. Kan pasal Lali chuan mawi a tih zawng, rinawmna te, takna te, heng a kohhran a theih tawp a kan inhmanna te mawi a ti em em a. Min hruai turin a lo kal leh dawn a, a hruai tlang ni thei turin hengah hian i lo inchei mawi ang u. Pawn lam lan dan a ni lo, chhungril a ni Lalpan a duh. Chuvangin kohhran neitu rilru Pu takin KTP leh Kohhran tan i bei fat fat ang u. Tin a pangana ah chuanin Pathian biakin ringtu mimal tin te hi lungrem hrang theuh kan ni a. Hei kan pastor quarter hi kan hre vek anga a kawm chhakah sawn lungrem a awm a ni. Inremsang tha khawp mai a. Saw lungremah sawn enge pawimawh ber? A foundation a pawimawh ber a kan tia kan han tia kan chilh bo leh daih a. Tichuan a chunga mi kan han ti leh a tikhan a chung a pawimawh dan a inang vek a ni. Entir nan a hnuai ber ami a foundation ami khanin ka awmna a biru bik em mai ka awm peih tawh lo tiin kalsawn sela lungrem a chim dawn. A lai ami khanin ka awm dan hi laklawh em mai. A chungah ka awm bawk si lo, hnuaiah ka awm bawk si lo, ka ka awm lo mai nge ti ta sela ka huau dawn a ni. Tin a chung ber amin ka langsar bik em mai, ka kal bo daih dawn ti sela lungrem kha a hek dawn a ni. Chutiang chiah chuan KTP te kohhran te hi lungrem hrang hrang kan ni a. A langsar deuh an awm ang a, a langsar lo deuh an awm ang a, khatiang khan kan pawimawh dan hi a inang vek a ni. Vawinia pawh hian bial hruaitute kan han thu a, mit nangni kha rawn inkhawm lo ta u la member te engtin nge kan ti ang chu kan pawimawh dan kha inang vek kan inchawm tawn vek tur a ni. Chuvangin K3P ah te Kohhran ah te chanvo kan neih te hi Lalpana Kohhran te K3P committee kal tlangin min hun na a ni tih hria ila, Min hunna hmunah chuan theihtawpin i chhuang u. Min hunna hmuna kan awm lo a nih, kan awm lo a nih chuan KTP te Kohhran te hi a kal bai dawn a ni. Fellowship te kan nei thin a, hnatlang te kan nei thin a, thil hrang hrang kan ti thin. Kan inkam ki vek a, chumi ni vang chuan ka tel lo chuan KTP a kim lo, ka tel lo chuan Kohhran a kim lo tih rilru i pu ang u. Hei lung kan rem dawn chuanin mistiri ten lung kha a hmai rual leh rual lo an en a, a hmai rual loh chuanin lung rem kha a nghet thei lo va, tikhanin mistiri ten chheni nen tikhan an chei bawl thin a ni. Vawiin heng kan sawi ta khan lung rem hrang theuh kan ni a, midang kan rem theih lohna kan chapo na te, thu kan duh lutuk bik na te, Midang rem thei tura kan inhnuhhniam theih lohna te, chung zawng zawng kan inngaihtlawm bik lutukna te, Chung zawng zawng chu Kalvari mistiri hnenah inchher mam tir ila, midang rem thei turin inbuatsaih ang u. Kohhranah chuan kan sawi ta ang khan rem taka inchuk tua rawngbâwl za tur kan ni. Vawinia hian Lal Isua Krista hian Lal Isua Krista khawvela lo kal hian a kohhrante thiam lo inchantira inpuhmawh a, innghinngho turin khawvela lo kal lo. Khawvel ama vanga an damna tura lo kal zawk a ni. Chuvain Lal Isua kan damna a nih angin kan rawngbawlpuite tan damna thlentu ni thei turin vawinia hian i inbuatsaih ang u. Chumi nih loh chuanin kan inrem hlei thei lo anga Kohhran a kal buai dawn a ni. Chuvangin Lalpa tan biakin ropui tak kan chan theihna tur atan chuan ringtute tha taka kan in rem a ngai a ni. A tawp berah chuan Pathian chhungte khawvela kan chak ber chu mi ropui hmelhriat nih te, mi thil ti thei hmelhriat nih te a ni. Tum khat chu a veng sawi lo mai la, chaw ei turin kan kal a, tikhanin kan an lut kha. Min lo chibai a, an hming te an sawi a. Tikhan kan ti ti kan ti ti a, chutan a min tih hmasak ber chu chumi khami chu i hria em? Chumi chumi department ah chuan chutiang khatiang chu nia tia tikhan mi a hrilh a, tikhan midang an rawn lut leh a tikhan an sawi an sawi a thenkhanin a kan chief minister te chu kal kal ngai lo phone in ka be thei nia inti thei khawp mai a. Ti khan an ti a ni. Mahse, Tirhkovin engtin nge tih kha Pathian chhungte chu Pathian Kohhran ho thu tak ban leh innghahna hi a ni a ti. Vawinia ah hian hmel hriat tha kan nei lo pawh a ni thei a, chhungte thil ti thei kan nei lo pawh a ni thei. Mahse, Lalpan ka chhungte min ti, kan va van nei tak em tawh u. Pathian chhungte ni tluk a hlu awm dawn em ni? Vawinia hian khawvel lala khawvel thil ti thei te chu hun bi nei an ni tawh, ruat chawp te an ni tawh. Kan Pathian lei leh van siamtu chu chatuan ata chatuan thleng a lal, a lal a lal leh ropuina inkin ni a nei lo va, chu chuan ka chhungte min ti a nia. Kan van neih zia hi vawinia hian i ngaihtuah ang u, phuah chawp lalna a ni lo a ni. Chuvain he Kohhrana kan tel hi Pathian chhungte kan ni ve ringawt hi a van ropui tak em. Kan thianpa pakhat hi fahra an ni a, an nu leh pa ten boral hma hle mai a, ti hian a sawi a, kan la naupang ang reng khawp mai a, kan tui dawnna chhia a. Chuan ka u chuanin, Mama, stool hi lo vuan la, kan lawn anga kan siam ange a ti a. Kha stool kan nghah chhan kha a rem lutuk lo avang khanin a buk deuh ul ul a. Ka u chuan mi rawn vin thawt a, Vuan that a che, ka tlang asin mi rawn ti a. Chutah chuan kei naupang a chuan, Ka u chhungte kan nei ve lo va mi? kan ti a. Chutah chuan ka u chuan mittui tla pur hian, Mama kan re thei em a, chhungte kan nei ve lo a ni. Heti hianin kan awm ve naw naw anga i Pathian zarah kan nghei bik lovang a ti a, ka zawt kha ka inchhir khawp mai a, a ti. Vawiin kan re thei avang te, Kan harsat bik avang ten chhungte kan nei lo pawh a ni thei. Hmangaihtu kan nei ve lo pawh a ni thei. Ka ui ka ar min titu kan nei lo pawh a ni thei. Mahse maw, phuahchawp lalna leh hun tiam chhung nei lalna pawh ni lo. Pathianin ka chhungte, ka mi hriatte in ni e, Kohhranah hian lo tel zel ro tiin min chah a ni. Chuvangin kalsualna laka min vengtu Kohhran min pe a. Chu Kohhrana, chu Kohhran ropui tak chu ka chhungte a la ti zui a. Chu Kohhrana kan inhmanna chu vanah kan la chhawm thei dawn zui bawk a. A van ropui tak em. Chuvain vawinia hian he Kohhran ropui takah hian rinawm leh nghet takin tel zel ila. Nakinah vaninah min la hruai khawm ang a, chatuanin ropuina kan la chang dawn a ni. A thu thianghlim Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan hruaituin min hruai leh tawh se la. Kohhran kutke ni tura inbuatsaih mek tha lai ti tana pawimawh tak mai thupui kan ngaithla thei a, kan van nei hle in ka hria, hmasawnna pawh kan chhar chhuah ngei ka beisei. Vawi chawhnu kan inkhawm thawhlawm kha cheng 10,015. Cheng 1015 a ni e. Le kan Pathian biak inkhawm kan lo bang dawn tawh ang a, kan zain kan ding ang a, Lalpa tawngtaina in kan tawngtai ang a, kan inkhawm kan ṭin dawn nia. I tawngtai rual ang, Kan Pa, Vana mi, i hming sawm rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duhzawng vana an tih angin min ti rawh se, nitin kan ei khupin chaw min pe ang che. Pawhin kan thil sual che. Sual tur a thleng min hruai lut sual che. Sual lakah chuan min chhandam zawk ang che. Ram te, thil tih theihna te, ropui te, chatuana i ta ni si a. Amen.